Vawiin kan devotion thupui chu Kristian hmachhawp nei tih a ni. Genesis bung khat chang khat atanga kan chhiar chuanin a tirin Pathianin lei leh van a siam a, tin lei hi a chhia a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chung chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chung te chu awp reng a tiin a sawi a, khawvel siam dan chanchin a sawi a. He thu hian Lalpan khawvela siam dan leh siam tura hun a duh rei zawng te pawh min hrilh vek a ni. Thil engkim hi ruahman lawk sa vek a siam a ni tih min hrilh bawk a, thil siam tinreng hi anmahni awm dan tur zel a siam a ni tih te pawh min hrilh bawk a ni. Tunlai khawvelah mihring hi eng emaw thil che liau luau atanga lo pianga, zawnga, lo changa, mihringa in lo chang leh ang ten an sawi thin. Amaherawh chu Bible chuan chutiang aw kawng chuan a sawi lo a ni. He khawvelah hian mihring leh ransa te a siam khan Pathianin a zuk tlawh thin a, Evi leh Adama te phei chu a zukana nuam an ti em em a, an in pawl ho thin a ni. Chu chu Setana chuanin a zuk chhuh ta daih mai he khawvel hi. Marawh chu sual avanga Pathianin a hloh tawh chu chan a tum aw zawng lo mai. Tlanna hna thawk turin he khawvelah a lo kal a, tlanna hna a thawhna chu a hlawhtling hle a. Heti hian Zakaria bung 14 changkuaah chuan kan hmu a ni. Tin, lei chung zawng zawngah Lalpa chu lal ber a ni ang a, chumi niah chuan Lalpa chu pakhat a ni ang a, a hming pawh pakhat a ni ang tiin Zakaria chuan a lo sawi a ni. Helaiah hianin tuna he khawvela Thuneitu pahnih inchuhna hi nakinah chuan pakhat a ni tawh anga Pathian inhnehna a chang dawn a ni. Tlante zinga tel ve kan duh chuan Kristianah inpek a ngai a, Kristian kan lo ni a, Krista hming zui turin kan inpe tih kan hriat a ngai a ni. Kristiana kan inpek hian tih tur kan nei a, kan tih tur chu Johana bung 20 chang 21 ah ti hian a lo sawi a, Pa in kei mi tir ang bawkin ka tirh che u hi, a ti a ni. Lal Isua chuan he khawvel tlanna hna rawn thawh khan a thawk rim hle a. Van atangin a lo chhuk a, Galili dil kamah te rawng a bawl a, a rim hle a ni. Vana Isua a lawn hnu chuan a zirtirte hnenah chuan tih tur a tuk chu ti hian Marka bung 60 chang 20 chuan min hrilh a. Tichuan anni chu an kal chhuak a, ram tinah thu an hril ta a, Lalpan anmahni a thawhpui a, a zuitu chhinchhiahna te chuanin thu chu an ti nghet zel a ni tih kan hmu a ni. Thenkhat chu Pathian thuhril tura koh an ni a, thenkhat erawh chu thuhriltu tawiawmtu leh tuamhlawm tura koh an ni a. Babulon sal an tan hnu khan Hebrai mite khan Pathian an hransan a, an pumpui tihpuar nan an thawhchhuah sa te chu an hmang a ni. Malakia bung thum chang riat atanga chang khua kan hmuh angin ti hian zilhauna an tawk ta a, Mihringin Pathian ta chu a ruksak tur em ni? Nangni erawh chuan min ruksak si thin. Engah nge kan ruksak che in tia sawma pakhat leh thil hlanah te hian a ti a ni. Sawma pakhat bakah hian thil hlan te Pathianin a beisei tlat a ni. Hebrai ho khan an thawhchhuah an lo harhchhuah ta avang khan An thawh chhuah hmun li a then a hmun khat kha Lalpa hnenah an hlan a, tichuan an lo hmui ngil phah ta a ni. Timothea thawnkhatna bunga chang rukah chuanin, Amaherawh chu hmeithai mahni nawmna ngawta inpe chu a dam lai pawhin a thi a ni, a ti a ni. Mahni kan retheih em avanga keimahni pumpui tihpuar nana Kan thawh chhuah kan ei ral vek chuan dam laia thi kan ni van mit hmuh ah. Marka bung 12 chang 44 ah chuan hmeithaiin biakinn ah thawhlawm dere a thawh a, Lal Isua Krista chuan a lo hmu reng mai. Marawh chu fak a hlawh a ni, Bible a kan hmuh angin a neih zawng zawng a pe a ni. Makedonia ramah khan Kohhran thil phal tak Paula te hun lai khan a awm a. Chu Kohhran chu Korinth hnih bung riat chang thum atanga changa kan hmuh angin an thil phal em em mai a. Mi thianghlim te rawngbawlna a tel ve an chak a, an in leh lo te paw'n a kawrawk phah a ni. Helai thuah hianin Kohhran thil phal an nihna kha Bible-ah fak an hlawh a ni. Kristian tha chuan hmachhawp a nei tur a ni a, a thawh chhuah pawh ui lovin a pe tur a ni. Rawngbawltute rethei taka an awm hian a lo chawmtu Kohhran a mual pho va, van mithmuhah lawm a hlawh lo a ni chu Kohhran chuan. September 1997 khan Ted Turner-a'n UNO kal tlangin dollar tluk leh ding awn khat mi retheite tanpuina leh rawngbâwl nan a pawisa a pe a. Chutih lai chuan Mississippi a puansutu hmeichhia hausa vak lo pawhin dollar nuai khat singa an venga college kal lai harsa te tan tanpuina a pe bawk a ni. He mite pahnih hian an ti tha ve ve a, mi hausa leh retheite hian mawhphurhna kan nei a ni. Luka bung 12 chang 48 ah chuan, Tu pawh tam tak a kawltir a hnenah chuan tam tak a phut a ni tih a sawi a. Chuvang chuan kan rethei emaw, kan hausa emaw a nih pawhin chhuan lam engmah kan siam thiang lo va, kan thawh chhuah atang hian rawngbâwl nan kan peng a kan hun pawh kan pe tur a ni. Helaiah hian kan hriat reng tur chu vawiina Zoram Kristian he thu ngaithlatute zawng zawng chuan Hebrai miten an thawh chhuah 25% rawngbâwl nan an pek phal chuan keini khati hun lai aia rawngbâwlna zau zawk hmachhawntute hian a aia tam kan pe tur a ni. Chumi inhuama plan kum tir atanga kan siam a kan pek chuan Kristian rinawm Lalpa lawm zawng kan ni thei chauh dawn a ni tih hi vawiin kan devotion a kan sawi theih chu a ni e. Ka lawm e.